Awle thlirtu duh tak te in zavaiin chibai ka lo buk leh cheu a hei vawiinah chuanin ah ka pangpar mawi tak tak en pahin leh R S a thlalak hrang hrang te en pahin ih R S a hi midang te tana malsawmna a nih nasat zia pawh kan sawi tawh thin a keimah tan ngei pawh malsawmna a ni a mi influence nasa em em a ka tih kha maw ka sawi tawh kha mi tanpuina kawngah te pawh keimah pawh min chawk tho a min chawk harh leh a ah kan tih fo thin kan lo tih tawh loh thin te pawh kha chhunzawm tura thinlung decision ka siam theihna pawh R S avang hian a ni a tunah hian eng pawh ni sengin ih vawiina ka rawn sawi tur chu eng nge kan nun tawi zia leh Pathian bai Pathian thu pawhin min hrilh Bible chang te ka rawn chhiar chhuak dawn a chumi zawhah chuanin R S a hmanga anxiety depression nasa tak nei tena an damna ah R S a an damdawi mum lian a nih dan te ka rawn chhiar dawn a anmahni inpuanna a ni a a bul tanga tawp thlenga video min lo ngaihthlak sak turin thlirtu mipui te ka lo ngen cheu a ih midang te tana malsawmna thlentu a nih hi a ropui ka ti em em a kei pawhin he ka bula a inpuanna hi ih a ropui ka ti em vangin ama phalna in ka rawn puang chhuak dawn a ni a ka rawn sawi ve dawn a ni a chu chu min lo ngaihthlak sak dawn a nia eng pawh ni se ih bible chang helai mi kan lo chhiar chhuak phawt ange psalm number sawmkuana chang sawm leh chang sawm pakhat. Hi kan lo chhiar ang a, kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuai a, keini pawh kan thlawk bo thin a ni. Tuin nge i thinurna thil tih theih zia hria a, nangmah ṭih tur zia anga i thinrimna chu hria le. Kan dam chhung ni te. Ni te chhiar dan min zirtir ang che. Finna thinlung kan neih phah hial na turin tih thu kan hmu a. Lalpan kan Bible chang chhiar te kan zavai tan mai min sawmsak theuh rawh se. Tichuan helai hian kan hmu a, kan dam chhung kum te kum 70 a ni thei a, chakna avang pawhin kum 80 a ni thei tih Bible changah kan hmu a. He khawvelah hianin tute pawh hi eh Inti hrehawm leh nge lung ngai leh hrehawm a kun tur kan ni lo a, chutih karah chuanin midangte tinna zawng leh midangte tana harsatna siamtu nih loh hi a pawimawh em em a, ih R S a nun ka hmuh dan hrang hrang te ka rawn sawi ve thin a, a tunah chuanin ih mi dangtena an testimony ka rawn chhiar chhuak ve leh teh dawn a ni, chuan engkim hi ah engkim hian hun a nei a. Heng ka pangpar mawi tak te pawh hi ti hian mawi takin an rawn par vul a, mihring nun nen hian ka tehkhin thin tih ka sawi kha maw. He pangpar hi engtik ni maw chuan a la rawn chuai leh vek dawn a, ih he tunah chuan a mawi em em a, kal apiang ten a va han mawi em em an tia an rawn thlir a, thla te an lakpui sup sup a, rawn kal te kan awm loh lai lo kal te pawh hian a then chuan thla te an lo lakpui thin a kan inbula rawn kal te hian maw khatiang khan a hmu apiang te ah in mawi tih a hlawh ve a. Chutiang chiah chuan he hring nun pawh hi a par vul lai chuan ih a mawi em em a, tunah a rest a pawh a par vul mek a, a kan icon hrang hrang te pawh aniang a bikin a rest a ka rawn thlawr bing leh mai dawn a ni a, chuan an par vul a ni he an par vul hun hi a rei dawn lo a ni, rei dawn lo ka ti awmzia chu ih dam chhungin an vul dawn lo hei Pu Vanlalsailo te pawh in hriang a ih an sawi thin a a rest nen te pawh an han theh khin kual thin a ih. Mahse kei chuan tehkhin ngai ka ti lo a, a chhan chu an an lar vang lai ve ve in an lar tawk em em a phusailo lo te pawh lunglei lama rawn kal lai te pawhin keini pawhin ah kan lo hre ve anih chu kei phei chuan ka hmu chuang lo ta ih kan nurse training lai a ni a khalaiah khanin teenage queen lunglei a an thlan te pawh khanin kan nau pakhat nen te pawh thla an la a tikhan ih. Ka u ten an chei a maw teenage queen lunglei teenage queen first hmasa ber leh tawpna ni zui ta kha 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 kan nau pakhat a ni a chuan khang te pawh kha an chei a tikhan khami tenah pawh khanin chuan khang te kha ih amah a sailo pawn la hria ang a thla te an la a ih a lar em em mai a ni. Chuan kan ute ho nen te pawh thla an la a, pal bulah ngat maw chung te pawh chu thlalak te pawh a la awm vek a, rawn lah lan ka tum a mahse an phal lo a thlalak kha ka rawn dah lang lo mai ang a, kha khatiang kha ni Pu Vanlalsailo lar lai pawh khan maw pheikhawk sen a bun a, a hmawr tawng chi ka mitthla la awm reng chu tiang khan a lam a, a lam dan style te kha naupang te te ten an zir a, a lar a ni maw Pu Sailo pawh kha zep thu a awm lo chuan ih. Khaw Zoram hmun tinah kan hria a, keini hmu lo pawhin a chanchin kan hria a, tikhan ah T V velah te en tur a awm ta a kan en a, ah chuvang chuan sawi nep tum pawh a ngai chuang lo a, pu Sailo lar pawh kha lar tawp a ni mai maw? Khatiang vel kha ni tunah RS a rawn lar leh a, Taite te pawh an lar a, an lar vek a, an larna mual a inang lo a ni mai a, mihring kan inang vek lo a, chuvang chuanin duhzawng te ngainat zawng te kan nei a, kan ngainat zawng te kan ti lian a, ah kan vulh lian a khatiang kha a ni mai ta, chuvang chuan inhnialna tul lo deuh inhnial te pawh hi a tul lo em em ka ti thin a, chuvang chuanin ah mifing awmkhawm kan nih ih kan nih chuan hetiang ho mai mai hi chuan inhnial lo ila ah tih kha ka han sawi ve leh duah ang chuanin ih ka lo sawi tur takah ka lo lut chho dawn ang a hei hi R S a fans ruhkawl a ni a chuan Pathian hianin engkim hi eh chhan nei vekin a siam a a hun leh ni te hi a ruat fel diam a an lar hun chhung tur hi eng chen nge kan hre lo keini pawn an lo lar rei viau thei a. An lo la rei lo viau thei a engpawh ni se kan hma hun tumah pen khat pawh kan hre lo a, kan nunna hi maw kan sawi leh duh chu pen khatah hian thihna hi a awm kan tih thin kha mahni lawkah kan ah kan u kan vcp pawh ah engmah nat lawk pawh awm loin thihna in a rawn a chungah thla a zar a, ih khatiang khan mi tam tak an awm ah eng nge entir nan kan sawi mai nih chu tun hnai thil thleng te a ni a, kan pen khatah hian kan hma pen khatah hian kan nunna leh thihna hi a awm ni tih hi. Vawinia han i hre thar leh theuh bawk ang u ti hian kan sawi a ni. Chuvang chuanin kan nunte uluk takin hmang ila tute pawh hian midangte tana harsatna siamtu ni lo a, midangte tana malsawmna kawng khat tal a kan nih theih hi a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi lang leh bawk ang a. Nitin ka tawngtaina ah hian hei hi ka cham ve thin a, Lalpa midangte tana malsawmna ni thei turin min buatsaih la, midangte tana malsawmna ka thlen thei lo a nih pawhin midangte tana harsatna siamtu chu ni lo turin min tanpui ang che tih hi nitin ka tawngtai hla a ni a, chu chu ka rawn sawi lang ve leh hrim hrim a, chuan helai hian ah R S a fans ih inpuanna ti mai ila R S a a dampui dan kha kan rawn chhiar chhuak chho tawh ang a. ah tihian kan tan mek a kum 2019 September thla ah khan ka hmui a vung vak a ka in entir in allergy damdawiin min injection a ka rui nasa lutuk kha damlo ang deuh mahse na em em si lo hian ka awm a thi dawn tlat a inhriatna ang te kha ka nei nasa a khami kum kha chu camping ah te lut in ka tuar chho ve zel a zaikhawm te kha ka zaikhawm a mahse ri deuh hut hut tih theih loh riau te kha ka nei a zaipawlin hla kan zir lai te pawhin ka thaw hah ti a pawn khawvuata awm tlat chang te ka nei a January thla a lo nih khan ka zual a covid lo awm tan kum a ni a zan te hi ka mu ngai lo ang ka mu ngai lo ang tluk a nia. Zing lamah chauh te, zing lamah chauh te ka mu ngam a, panic attack an tih ang kha ka nei nasa em em a, mahse khang lai khan anxiety ka hre ngai lo va, ka rilru kha hlauthawng reng reng khan a awm thin a ni. Ka mu si lo a, rilru chawl lo kha ka cher a, ka dum vek a, kum 20 20 kum khan thla khat dan vel zel a aniang, in entirin kum tluan kha ka hmang, mahse pum leh nerve damdawi vel bak min chawh lem lo a, ka beidawng tawh lutuk khan psychiatrist ka pan ta ringawt mai a. Anxiety a lo ni a, anxiety i nei nih hi min lo ti a, mahse damdawi ei loin a dam theih an tih avangin damdawi kha ka ka pawh a si lo, damdawi khan ka ka pawh a si lo a, SOS ang pawh khan ka ei lem lo bawk a. SOS kan tih chuan hei a tul hun apiangin eitur tih ang kha a ni mai ta, hei na chhawkna te pawh SOS tih khan an ziak thin a doctor ten na neih huna eitur tihna ang kha a ni mai aw SOS tih chuan chuan ka ka a si lo hrim hrim a ah Pathian hnenah damna ka dil thin a ka beidawng a ṭah zawih zawih chang ka ngah lutuk a ka chhungte pawh ka ti buai a a chang chuan an mang ang ve viau thin a. Ngatinge i dam theih miah loh le te pawh min ti thin. Lockdown kha a ni a, Covid hlauh nen chutah stroke a thi ka hriat te khan ka stroke danin ka hre ka stroke dawnin ka hre ve zel a, heart attack ni se ka hlau a, ka lung te pawh ka check tir phah a, a tha a, mahse doctor khan ka rilru chawl lo lutuk leh hlau a lungphu rang reh reng vang kha a niang min tihsak a, thisen tuina te min chawh. a stroke vel venna niin ka hria a ka bp te kha a sang thin a ka stress nasa lutuk kha ah ka tal buai a ni ber e ah ni ka hlauh ang apiang kha na ka hlauh ang apiang kha ka taksa ah a symptom ang hi ka nei ve thin lockdown a ni nen ka nun kha ka sawi fiah thiam lo a bakah a hreawm em em a ka nui ve thin a mahse ka hlim ngai lo reng reng a ka chhungril ah hian hlimna engmah a awm lo a ka ka chu. Ah ka ka lu chu ka hmai chu nui ve angin awm mah se ka thinlung erawh chu a nui khat em em tawh a. Chuti reng reng chuan kum sanghnih sawmhnih leh sanghnih sawmhnih pahnih khat hun kha ka hmang chho a. Kum sanghnih sawmhnih pahnih a lo ni a, tlemin ka zia deuh a, mahse ka thil hriat a zir a ni mai a, ka hlau tawh ka hlauthawng Ka hlauh zawng tak ka hriat chuan ka chau rawih rawih a, ka lung ngai reng zel a. Mi an thih te hian thi ve turah ka inngai a, an natna kha nei ve dawnin ka inhre zel thin. Sermon te hi ka ngaithla ve, mahse ka anxiety a zual tak tak chuan thil engmah min hnem. Ka anxiety a han zual tak tak chuan thil engmah hian min hnem thei lo va, Pathian hnenah ka tawngtai nasa a, a chhanna ka hmu har te ka inti thin. Mahse a hma aiin ka zia daih tawh zawk. Kum 20 23 te a lo inher chho leh a, ka zia viau tawh a, mahse mipui zinga awm te kha ka peih lo a, ti hut hut leh uap ah phei chuan ka thi mai dawn hian ka hre thin a, chuvangin kohhranah te hian ka inhmang vak tawh lo, ka nui ka nuih vak vak pawhin chhungrilah hlauhna ka nei thin a, au vak ang chi te hi ka ngam ngai lo. Kum 20 24 te a lo inher chho va, zia viau tawh a ka inngaih laiin fur a lo ni a. Lei min hlau reng rengin fur chhung khan ka mu mang ka mu mang ngai lo. Trek tla pawh ka hlau tho va. Tikhan icon te a lo ni a, RS-a kha reels ah a zai kha ka hmu a. Engah vak mah ka la ngai lo va, ka en nawn leh a, ka duh ta viau a. Ka atchilh chho a, ka nunah hian hlimna hi a thlen ve em em mai a. Ka thil hlauh thin te kha ka hriatin rei lo te te hi chu min ti nguai ve thin. Mahse RS-a kan en leh a, Ka theihnghilh ve leh mai thin a, ni dangah hlau a ka chauh rawih rawih pui thin kha ka chauh rawih rawih pui tawh lo va, taksa na chu mi vang a niang ti a ka hlauh ruk thin te kha ka nei lo bik a ni lo va, mahse a tha lo zawnga ngaihtuahna hun kha ka nei tawh lem lo a, ka anxiety nasat lai hretu te chuan Jailalrosanga i at chilh hnu hian i dam i hlim surh mai min ti thin. Heng zawng zawng hi Pathian vang a ni tih ka hria. Pathianin ka dilna he leia mihring hmangin min tihdam sak rih ah ka ngai a, Pathian hlat nan ka hmang ang tih ka hlau ve thin. Mahse Pathian hnenah ka thlen ve vek thin a, amah aia ka dah pawimawh loh nan te ka dil thin. Chuan anxiety ka neih atang khan Pathian tel lova ka awm theih loh zia te hi ka hria a, zinga dam taka kan tho te hi a hlut zia te, Pathian malsawmna a nih zia te hi ka hriatchian phah khawp mai. Tiin a rawn ziak chhuak a. Chuan tihian a rawn sawi leh a, Ka tan Lalpa a that zia hi ka hre chhuak leh thin. He leiah hian kan hlimna, amah kan hlatna tur ni si lo, kan um te hi a phal ve ka ring thin. Anmahni kan hmuh dawn pawh hian Pathian ka rawn ka rawn lo ngai miah lo. Mahse Pathianin min hriatpui aniang hmuhna hun tha min la siam ve zel chu ania, ka hmuh theih loh hunah chuan Pathian ruat ka ti tho ang tiin amah a hmuh a a lawmzia thu te a rawn sawi chhuak a. Tihian a rawn sawi leh bawk a, ka anxiety lampang ngawt kha ka ziak chhuak a, ka lo sawi a, ih concert ka la tang a, ka testimony ka la sawi lo va, hei hi ih ka rawn sawi leh dawn a ni a rawn ti a, kan chhiar chhuak zel ang aw. Umm tihian a rawn ti bawk a, ih. Thil ri hut hut hi ka ngaithei lo a, inchhung uap a hlau tlat thin kha RS a hmuh duh avangin concert ka kal ve a, hall chhung a ni a, ka huphurh khawp mai a, an rawn zai tan a, ka mang ang ka mang ang tan nghal, sound box bulah ka ding bawk si a, lum ang reng si a, kaw chhung hi a nghawr dawt dawt zel a, ka hlau khawp mai a, ka kawr te kha ka hlim a, ka rilru in ka tawngtai char char a, RS a zai a, video te khan ka la a, ka rilru kha A la peng ta deuh aniang ka bula mite hnenah a nghawr chu hrawm i ti ve em te ka va ti ringawt a, tikhan ka tuar ve zel a, a tawp chu ka thleng ve thei ta hram a, ka hriat chhuah chu ka rilru a huaisen ka rilru a huaisen chuan heng ri hut hut te hi ka thihpui dawn lo a ni tih hi ka hre chhuak a, zaikhawm te pawh ka ngam leh tawh ang. Zaikhawm ka ngam loh ta thin zawng zawng te pawh kha heng tianga ka awm theih chuan ka thihpui dawn lo ni tih kha ka inhre chhuak a, chuvang chuan ih ka rilru a huaisen chuan heng ri hut hut te hi ka thihpui dawn lo a ni tih ka hre chhuak a, zaikhawm te pawh ka zai ngam ka zaikhawm ngam leh tawh ang a, heng concert ri ring deuhah pawh tiin ka infuih ve nasa a, ka rilru taksa leh thlarauah RS-a chauh ni lo, an unau hian ka hlawkpui ve tak zet a ni tiin a rawn ziak chhuak a ni ropui. A ropui ka ti em avangin ah lo sawi rawh ih inkawm ila ka video ka channel ah te dah ila ka ti a a ngam ngang si lo a ti hian ka rawn chhiar chhuah sak a ni a midang amah RS a dampui tam tak pawhin awm ka ring a chuvang chuan midang te tana malsawmna a nih zia hi ka rawn thai lang ka rawn sawi lang. Ve duh hrim hrim a ni. RSA te unau pawh Lalpan lo ti chak zel se, ah tuna kan chhiar chhuah tak pawh kha Lalpan veng se, damna famkim, Lalpa atanga damna famkim lo cheng zel se tih hi kan duhsak a ni. Ah Lalpan kan thil chhiar te midangte tana malsawmna ni turin mal min sawmsak se, RSA pawh midangte tana malsawmna ni turin ah lo tang zel se tih hi kan duh em em a ni. Chuan ah a tawp lamah hianin ah hmanzan ah concert na a video tawi ka rawn dah ang a naupang chanhai ah enge rualban lo ti mai ang aw ih tiang te pawh ina an ngainat em em RS a tawp lamah kan lo thlir leh ang aw. Vohbik naupang te pawhin RS a an hlut em em te hi a ropui ka ti a hmuhnawm ka ti thin. RS i van hmeltha tak an ti an au vung vung a nakinah heng hun te pawh hi RS a pawhin a la ngai dawn lutuk a hetia video lo awm tha te pawh hi nakinah kan vanglai chuan tih te pawn an la sawi veng a ah an lawmpui awm em em a ni vanglai huna hetiang an han thleng thei bik te hi maw an lawmpui awm tiraw. Hmeltha. Ania a restaurant chu kuai lawk em a set in thim vek. Ai.